Mittui nen ziaktu Lalzuitluanga hmar Zote ka engkim i tan tiin ka theihna zawng ka sawm khawm a, hmangaihna sang ber nen i hnen ka rawn thlen pawn sirah i lo hnawl a, awlsam taka i hnawl ka beisei lo asin. Famkim turin ka beisei lo che a, rinawmna erawh i thlauhthlak zingah a tel ka hlauthawng thin. Hlauhthawhna chuan a tak ram a chang a. Siam tha leh turin ka chakna neih te hi a chak tawk si lo. Di, i hlim chuan ka hlim ve theih mai ka inring a, mahse, rinna chak loh zia leh thil a tih theih loh zia ti langtu chauh a ni si. Di, hei hi em ni hringnun khawvel chu thlapui nang tal lo chhukin min awm dawn lo em ni kei a riang val hi chung si a. I mawina chhuahin ka di lawina run chu i chhun eng dawn lo vem ni? Di, hun leh ni a ral ang a, ni khata biak indar vawi thum a rik hunah chuan a ni, chu hun ngeiah chuan mittui nen ka la thlah liam dawn si che a, chutih hunah chuan i kawppuina mi ngaihawm ti a a hriat reng theih nan che a tan i thinlung i hawn sak tawh dawn nia.